Awle, ngaithlatute in zavaiin chibai kan buk leh cheu a. Doctor Marema bung sawmpalina kan ngaihthlak a lo hun leh ta. He thawnthu ngaihnawm tak mai ziaktu hi Havali Adam a ni. Ka nu chu dar kaw pelh hret a rawn haw a. U Marema hmel a hmuh chuan mak a ti ve hle tih a awmdan atang chuan a hriat thei a ni. Mahse awmdan chu siam tha vat a, U Marema chu be leh bawrh bawrh a. U Marema chuan nupuia min nei a duh thu leh a tum dan zawng zawng chu ka nu hrilh vek a, ka nu erawh a lo ngawi reng thung. Khatia kan inthen titi vang khan ka nu chu U Marema lakah lungawi em em bik lo a, mahse huat tak te a huah erawh a ni hran lo. A awm ka tihpui a. Keimah min ngaihtuah avanga lungawi lo a ni tih pawh ka hria. U Marema chu zan dar sawm leh chanve vel thleng kan inah chuan a leng a, zan dang zawng aiin a leng rei bawk. A haw dawnah te chuan ka nu chu nui leh hak hak tawh a, U Marema hi chu huat rei theih tak tak kha ka ring lo reng a ni. Keipawh chuan a kar awmna thleng chu ka thlah leh thlap a. Chu zan ang em em a ka hlim leh ka muttui chu ka hre lo a, ka zing tho te chu mut tha tak ka ni. Ka nu chuan chaw kan ei laiin thil awmzia min zawt fiah ta ngei a. Keipawn kan chet sual tih chauh lo chu engkim ka hrilh fai ta vek a ni. Ka nu pawh chuan kan inkar a tha leh ta mai chu lawmawm a ti a. U Marema chhungten min pawm tawh tih hriat phei chuan a lawm hle bawk. Ni a liam a, kar a ral a, thla te hial a liam leh ta reng mai. U Marema chuan a hma zawng aiin min ngaihsak zia ti lang a, a hun awl nei apiangin min hmu turin kan inah lo kal ziah bawk. A changin min chhuahpui thin bawk a, min chhuahpui thinna hmun te chu ka kal lutuk ngai loh na vek an ni a. Mi lo awm ve te lah chuan changkang hlawm thei em em a, mahse U Marema bula ka awm tlat tawh vangin Mahni insitna ka nei duh tawh bik lo. Nu, tunlai hi che riauin ka hria, thil te hi ei tha deuh rawh. Chaw kan ei lai chuan ka ti a, ka nu chu ka hmu che riau a ni. Ka cher awm pawh ka va hre lo ve, tun hnai te hi thil chu ka ei thei lo khawp mai. Tiin ka nu chuan min chhang ve mai a, min en duh miah lo lehnghal. Nu, zep i nei em? Ka lakah hian zep nei miah suh aw. I fanu ka nih hi i thawk hah bawk si, i thil ei tal hi chu i tih that angai tiin ka lo chhang leh a. Hlauthawng suh Mambawih, ka thau ve leh mai ang a rawn ti mai a. Mahse ka ngaih erawh a tha chuang hauh lo. Tunah chuan Uma Rema nena kan inkar a that atanga thla hnih lai a liam leh tawh a. An inah chuan a ngaihzawng dik tak angin ka kal tawh a. Uma Rema nu awm dan ber chu mak ka ti a. Min hua emaw, min duh lo emaw ang vel pawhin a awm tawh ngai lo chu mak ka ti lo thei lo a ni. Uma Rema'n chhun lama ka thil tih thin min zawh chuan ka awm mai mai thuin ka lo chhang mai zel a. Engmah ti ngai hek lo chhun lamah chuan. Thil dang engmah min zawh ngai lo avangin zing lama ka hnathawh thin chu ka hrilh duh chuang lo a. Ka nu pawhin a hriat theih ang tur zawngin tawngkam a nei ngai lo bawk. Mahse a chang chuan Uma Rema chuan min rinhlelh hmel thei em em a. Zing karah kawngpui ka phiat fai thin tih chu hria ang tih ka hlau ru tak zet a ni. A hria nih ngat chuan a lungawi lo emaw te kha ni leng a. Hna min zawn sak leh phet a tum mai ang. Ka hnathawh chu ka zahpui hran lo a, hna sang ni lo mahse thianghlim ka ti zawk daih a ni. Khawi office liana emaw te thawk ta ila chuan eiruk thil velah inhnamhnawih a awl dawn tih chiang reng a. Chuvang reng chuan kawngpui phiah fai inhlawh chu a hlawh tam lua lo mahse nuam ka ti daih zawk a ni. Tukhat chu Lawmtei nen chuan kan hmun phiat zo, thingpui in pahin kan titi mai mai a. Chutia titi pah a thingpui kan in lai chuan kan thingpui inna piah chuan car pawl hi lo ding a. Chu car atanga lo chhuak ka hmuh chuan hnung lam hawiin ka inher nghal vat a. Min hmu ang tih hlau zetin U Marema chu ka hnung chhawn tlat a. Ka bula mi lah chuan a la hmu ve lo nge ni, a la tawng siam siam zui a. Ka hman em Ambawih, haw tawih la. Lawmtei chuan a rawn ti ta mai. Ka hming a lam ri kher kher chu ka van ngei mai mai tak em. Engatinge min koh kher a, i man chuan kal vat ang. A hriat tur tho chi zawi tak chuan ka ti thuai a, ka kalpui zui nghal bawk. Mambawih! Ti a min kotu an awm avang chuan ka kal chak zual sauh a. Min kotu chu tunge nih ka hre chiang lutuk tlat a ni. Mambawih! Rawn ti lehin ka banah Uma Rema chuan a rawn vuan a. Mi lah chu a la vuan nghet em em leh ta nghal. Ka hre lo che mai ti em ni? Hetah hian eng ei ti? Tun ang hunah hetah hian eng ei ti? Kan inhmachhawn hnu chuan a rawn ti a. Thiannu, eng ein ti? Nangmah zawk hian min hrilh teh. Tiin ka chhan mai lo avangin Lawmtei chu zawt ta daih a. Chutah Lawmtei lah chuan zep miah lo hian, Kawngpui phei vel hi kan phiat fai thin a, thla engemaw zat chhung chu kan thawk ho tawh lawm, enga ti nge? Tiin a rawn zawt let tho mai. Enga? Hetiang hna bawk hi maw i lo thawh leh tak Mambawih? Lo kal teh, in be lawk teh ang. Tiin U Marema chuan min pawt dawr dawr a, a thinrim ni berin ka hria. Ka lo va haw mai ang, ti pah chuan Lawmtei chu kal zui ve mai a, a lakah pawh ka inthlahrung ru hle mai. Engvai nge min hrilh miah lo a, engatinge hetiang hnai thawh hi min hrilh duh loh? Hrilh tlakah min ngai lo em ni? A motor chhunga kan luh hnu chuan U Marema chuan a rawn ti a, a aw chu nem lo hle bawk. Ni lo, hrilh tlak lo a ka ngaih vang che pawh ni lo. Ka hrilh che chuan i phal lo leh ngei dawn a, mahse kei chuan hetiang hna hniam ai ngaih hi ka thawk duh tlat bawk si, ka ti ve thuai a. Engvanga hlauthawng em em nge ka nih chu ka hre lo. Ka hmangaih che tih hria ni lawm ni? Chutiang bawkin nang pawn min hmangaih bawk. Nge nang hian min lo hmangaih ve tak tak miah lo zawk? A rawn ti leh a. Engatinge chutiang te i rawn sawi daih a? Ka hmangaih che tih chu i hria lawm U Marem? Tiin ka lo chhang thuai a. Min hmangaih si chuan hetiang thil serious lutuk te hi chu min hrilh ve ta reng che. Nakin lawka ka nupui ni mai tur i nih hi. A rawn ti leh a, a thinrim tih hai rual a ni lo. Ka sawi tawh kha, ka hrilh che chuan thawi phal leh lo ang a, kei leh in hnathawh nei loa ni hman ral ka duh si lo alawm, tiin ka lo chhang leh a. Ka phal lo chu i ti lo mai tur a ni, thawk suh ka tih chu thawk lo la, tichuan i tan leh ka tan pawh tha zawk, a rawn ti chang leh fak a. Chutiang ngawt a ni thei hleinem, khawi teng nge pawisa kan nei ang? Thawk lo ringawt ila khawi teng nge kan mamawh leina tur leh in luah man tur te kan neih theih chuan ang? Ka dinhmun hi hrethiam lo nge i hrethiam lo der zawk? Tiin ka lo chhang leh a. Ka dinhmun chu hrethiam lo nge a hrethiam lo der tlat zawk pawh ka hre lo. Ka hnen atangin in nei ang, ka hnen atangin in nei thei reng alawm. Mi hrang enin min en tawh suh Mambawih. Nang hi ka tai nia, chutiang bawkin kei pawi ta ka ni bawk. Chuvangin zep nei miah loin thil min hrilh thin la, min ring ngam zawk ta che. A rawn ti leh a. A aw nem lo tak chu hriat reng atan chuan a ninawm tan lek lek tawh a ni. Ka ring che sin, ka mipa rin ber i ni hial asin. Nang in thawk sawi tih kha kei chuan ka thawk lo ringawt thei lo a, sum chungah eng ang mah la, i pawisa chu hman sak thei che ka ni lo, tiin ka lo chhang leh a. I ni, i ni chiang khawp mai, engkim ka ta zawng zawng chu i ta vek tawh a ni tih hre rawh, a rawn ti leh a. Aih ka duh lo, nupa pawh kan la nih loh hi U Marem, engatinge thil hi hriatthiam loh luih tlat a? Ti pah chuan ka en ve ta ran a. A dik. Nupa kan la ni lo, mahse kan ni thuai ang. Zan inah palai ka rawn tir nghal ang, a rawn ti leh a. Thawt thawt che chuan, Eng ber hi ngei buaina, engvai nge hetiang hna ka thawh hi duh lo em em ngei ni? tiin ka zawt leh a. A chhan chu ka venhim duh vang che ni. Miten ka nupui tur chu kawngpui phiat fai inhlawh thin a ni tih hre lo se ka duh ni. An hriat chuan sawichhiatna leh thil ni lo lo i hre leng a. Chung chu thleng lo se ka duh ni. Ka dar a rawn chelh meuhin a rawn ti a, a sawi chu dik ve reng tho. Chuan keimah hi ka mualpho thei bawk. Ka nupui tur ngaihsak lo angin mite hmuah ka lang thei asin. Ka hmangaih miah lo che angin ka lang thei a, dawt ni mahse chung thil thleng thei te chu ka tawng peih lo a ni. A rawn tih zawm leh a, sawi mai tur pawh ka hre ta lo. Ka lo ngaihtuah pha miah lo. Ka ti sap ringawt a. A thinrim viau pawh kha awm ka tihpui ta khawp mai. Min tiam teh Mambawih, hetiang hna hi thawk tawh lo ang tih min tiam lul teh, a rawn ti leh a. Ka thei rih lo, chu bakah thla laklawh lai a nia. Chutianga awlsamin ka bansan ringawt thei lo. Thla bia thawk kan ni ve a, kan hlawh pawh thla tawpah kan la zia lawm. Tuna ka ban thut chuan engkim ka ti khaih lak vek ang a, hlawh inpek pawh buaithlak vek dawn asin. Tiin ka lo chhang leh a. Awle, anih chuan tun thla chiah hi thawh ka phal ang. I hrethiam em? Min tiam rawh. Chu tal chu min tiam ngei ang che. A rawn ti leh a. Awle, ka thawhpui te pawh ka lo hrilh ve hrim hrim ang a, ban chu ka lo tum dawn nia. Mahse enge ka tih ang? Eng hna nge ka thawh ang? Ka nu ringawt hna thawk bik turin ka phal hleinem, tiin ka lo chhang leh a. Khalam kha chu lungngai suh, ka awm alawm. Engkimah min ring la, engtik lai pawhin min rinchhan reng ang che. Chuan zan inah palai ka rawn tir dawn tak tak a nia, a rawn ti leh a. Umarem, a la hmai ti deuh lo em ni? Pasal han nei mai tur chuan ka inpeih em tih pawh ka la hrethiam rih lo. Hlauhthawn rukna riau ka la nei tlat a ni, tiin ka lo chhang a. Ka rilru dik tak chu ka zep duh ta lo a ni. Engatinge i la hlauhthawn reng mai ni aw Mambawih? Kan inneih hnua kan inthen leh pali hlau tiraw? Ka bianga dawm chung chuan a rawn ti a, kei chu ka lo bu nghauh nghauh a. Hlauthawng suh, nupuia ka neih che chuan then leh mai mai che ka tum hleinem. I nu i ngaihtuah tih pawh ka hria. I nu pawh kan bulah cheng ve dawn nia, ka pa pawh ka hrilh tawh a, pawi tihna nei lo. A rawn tih chuan insum thei tawh loin amah chu ka lo kuah nghal thlawp a. Ka lawm e Umarem. Hetiang taka min hmangaihtu nang ka tawng che hi ka lawm a ni. Nang chu kan nufa tan chuan ka pa ang mai i ni a, ka mipa hmangaih ber i ni bawk, ka lawm lutuk a nia. Tiin ka insut feih feih a, ka tap lo thei lo atin ni. Le, i haw tawng aw. Ka hmui a rawn fawh zauh hnu chuan a ti a, keipawh chu ka lo thu tha ve mai bawk a. Chhun lamah chuan ni dang ang bawkin ka awm leh mai mai a, ka phone chu ka khawih mial mial a. A nihna takah chuan Umarema min lo biak hun ka chang a ni mah zawk. Zing lamah khan min lo biak tur thu sawi a, chu pawh chhun chawlh hun vel a ni. A hman lo ve thei hle tih ka hria. A hnathawh lemah chu inhmeh em em a, ka ngaisang tak zet bawk. Chhun dar 12 leh chanve velah chuan a hnen atangin phone call ka dawng a, ka chhun thil ei lai tak a ni a, keipawh chuan ka lo la ve vat a. Eng eng emaw sawiin kan inbe rei phian a, a tawng danah chuan thil ei pahin min be ve tho tih ka hria. Kan thil sawi chu ka nuihpui leh chiam thin a, ani erawh nui miah lo thung. Ka mut chu fuh em em ringawt a, zing lam boruak vang te pawh a ni maithei. Umarema nen kan inbiak zawh hnu chuan minute rei lo te ah ka nu hnen atangin phone call ka dawng leh a. Chutiang huna min lo biak ngai lo vangin min lo call chu mak ka ti ru khawp mai. Muangchang loin ka nu phone call chu ka pick vat a. Chutah ka nu aw ni miah lo hian, Hello, hei Pi Siami fanui ni em aw? tiin min rawn bia a. Midangin ka nu phone hmanga min lo be ta daih chu ka hrethiam lo hle a ni. Aw ni e, engatinge? Ngatinge ka nu phone hi min lo biak daih a, tunge ka van hre mai lo che ve? Ka lo ti ve nghal zung zung a. Nia min hre lo ang, ka sawi duh ber zawk chu Pi Siami hi tlu a, tunah hian Civil Hospital lam kan panpui dawn mek a, chanchin ka lo hrilh lawk che nih hi, a rawn ti a. Enga? Ka nu tlu maw? Aw aw ka lo kal ang, ka ti bah nuai a. Rang takin phone chu ka hmet tawp a. Hmanhmawh tak chuan chhuak turin ka insiam zui nghal bawk. Ka hmanhmawh em avangin taxi chu higher rate in ka la tawp a. Civil Hospital lam pana ka tlan lai te chuan ka rilru chu a hahdam lo ngei mai. Hospital ka thlen chuan nurse lo vei vak te chuan ka nun lo hmuh leh hmuh loh ka zawt tawp a. Ka chi ai vek tawh a ni ber mai. Nurse te lah chuan chutianga damlo emergency a buaipui ngai an awm thun hre lo a. Chungte hlei hlei chuan ka rilru ti hah a, ka rin dan berah chuan ka nute chuan hospital an la thleng lo a niang. Ka nu chuan ka ngaihtuahna zawng zawng a luah khat vek a, engvai nge tluk tih mawlh chu ka hre chak a ni. Ani hi lo dam lo ru reng zawk em ni? Lo dam lo ni ta se engatinge min hrilh loh? Keite chu fanu ka ni a. A dam loh chuan min hrilh ve awm tak a ni. Ni lo, ka nu hi dam lo lovang. A taksa chak tawh loh avangin a tlu mai chauh a ni zawk ang. Ni e, kei hian ka nu hi ka ngaihtuah tawk lo a ni. Ani chuan chhun zan zawmin hna thawk thin a. Kei lah chuan a mamawh ang pawhin ka ngaihtuah ngai si lo. Kei hi ka â tak zet a ni. Mahni nute ngaihtuahna pawh nei lo fanu mai ka lo ni e. Ka rilru chu kaw kalh nuai a, ka hahin ka buai tak zet bawk. Ka nu chu ngaihtuah na men loin ka ngaihtuah a, thutna remchangah chuan lo thu in ka lo nghak ta ngawt ngawt a. Thil hre chhuak thutin ka phone chu ka phawrh a, Umarema chu ka call zui nghal bawk. Ka phone call a lak rual chuan aw zangkhai leh ngainat awm zet hian min lo chhang a, kei erawh mood off ve tak ka ni. Umarema chuan ka tawngkam atangin thil dik lo a awm tih rawn hre ta vat a, min ngaihtuah ta viau bawk. Min zawh vangin kan awm dan chu ka hrilh a, kan bula lo kal nghal tur thu min hrilhin kan inbiakna chu amah zawkin a ti tawp nghal bawk. Mambawih! Min hmuh rualin U Marema chuan a rawn ti a, ka thutna bulah chuan a rawn thu thla a, min ngaihtuah hmel hle bawk. U Marem, ka lo ti ve sap a, amah ka hmuh chuan ka ṭa rawn chhuak zual sauh a ni. Enge thil dik lo awm? Min hrilh teh Mambawih, i awm danah hian thil dik lo a awm ngei tih chiang takin ka hria a ni. Tiin ka biang chu kut pahnih chuan a rawn chelh a. Chutah zet chuan ka insum thei tawh lo, ka tap chhuak ta hawk a. Hey Mambawih, tap lo khan min hrilh teh. Hetiang taka lungngai a awm chhan hi min hrilh rawh le. I dam lo em ni? Min ngaihtuah zet hian a rawn ti leh a. Keipawh chu ka tap reng duh ta bik lo. Ni lo, ka dam lo hleinem. Ka nu zawk a nia ka rilru hahna chhan chu. Ka nu chu tunah hian hospital lo panpui mek a ni. Ni khaw hre loin a hnathawhna hmun a tlu a, ka nu chu ka ngaihtuah tak zet a ni Umarem. Tiin a awmah chuan ka bei leh thlawp a. Ani pawh chuan min kuah nghet ta hle bawk. Lungngai reng reng chu Mambawih ka awm alawm. Engpawh ni se nu chu tha turah ngai phawt ila. Kima'n engkim ka lo buaipui dawn nia. Tiin ka hnung chu beng thek thek a. Min hnem dan vel chuan thlamuanna min pe a. Ka pa ang chhunga awm ang maiin ka inhria. Le, tap tawh suh le. I nute pawh chuan lo thleng tep tawh ang. Heti angai tah pur chuan i nu pawh buaipui thei loin i awm zawk mai ang. Tiin ka mittui te chu a kutin a rawn hru fai a, min nuih sak bawk. A sawi ang ngeiin ka nute lo thlen chuan U Marema chuan engkim a lo buaipui a. Ka nu pawh chu aman room hran a luhpui nghal a, hlauthawng lo turin min hrilh nasa hle bawk. Mahse chutiang maiin ka nu ka ngaihtuahna leh ka hlauhthawnna te chu ka dah bo thei mai lo a. Thihna hial thlen thei khawpa natna lo nei reng ang tih ka hlau ta ber mai. Pawnah chuan ka lo thu reng a, thut pawh thu loin ka kal kual ka kal kual zawk a ni. Darkar khat hnu velah U Marema chu ka nu an hruai luhna room atang chuan a lo chhuak a, mahse a hmelah erawh lungngaihna ka hmu tel tlat mai. Enge ka nu chungah chuan thleng ta ang? Engatinge U Marema chuan hlim hmel min hmuh miah loh? Hmanhmawh takin a awmna lam chu ka pan phei vat a, a bul chu ka thleng phei rang hle bawk. U Marem enge chanchin? Ka nu chu engvanga ni khaw hre lo a tlu ringawt nge ni? A kut a chelh chung chuan ka ti sawk sawk a. Ani erawh chuan min hmuh tir atang khan a la tawng miah lo thung. Sawi teh U Marem, min ti hlauthawng zual a nia. Hete ngawih tlat chuan ka rilru hah zual a, ka buai vek tawh nih hi. Mi mit mei veng reng reng a tawng rin pawh hlau tawh lo ka ni ber. Mambawih a rawn ti sup a. Thawk chu la zui deuh hawk bawk. Mawngchang lo khan min hrilh vat teh u Marem, ka nu chu tha tiraw, nge a taksa lo dam lo nasa viau tawh zawk? Ka lo ti leh nghal sawk sawk a. Engatinge nu hi dam lo tih min hrilh miah lo a? A rawn ti chhuak phawng a. Maw? Ka nu chu dam lo ngei tihna em ni? Engmah ka hre bik lo u Marem, ka nu dinhmun chu min hrilh vat teh. Hlauhthawnna khat aw chuan ka ti a. Ka tap chhuak thei mai dawnin ka hria. I nu hi dam lo a ni. A taksa hi nasa takin a dam lo a, tunah hian pumpui cancer natna a vei mek a ni. Mahse thiam lo a awm lo tih hria la, i nu dinhmun avang hian nangmah inthiam lo lutuk sung che. A rawn tia eng thu nge rawn sawi tak hi? Enga? Ka nu chuan cancer natna a nei maw? A theih loh. A ni thei lo U Marem. Ka nu hian min kalsan leh dawn i tihna em ni? Ka duh lo, ka phal tawh lo. Ka ti thuai thuai a. A tawp lam phei chu ka aw lawi vek a, ka tap chhuak ta nge nge a. A pawi ka ti lutuk Mambawih. Engkim ka thiam loh vek zawk a ni. Doctor ni ve si hian i nu hi a dam lo tih pawh ka hre lo a nia. Ka thiam lo a ni em Mambawih. A awma min kuah bet chung chuan a rawn ti a, kei erawh ka tap bang thei lo. Ka nu hi la ti dam thei angem U Marem? Cancer na zawng an thi vek kher lo a ni lawm ni? A nunna hi chhan leh hram rawh khawngaihin U Marem. Tap tuau chung chuan ka ti a, thi mai tur chuan ka nu chu ka la ui lutuk a ni. Mambawih. A rawn ti thawp sut a, min chhan dan chu ka duh khawp lo. I chhan thei ang tiraw U Marem, doctor i nih kha i chhan ngei ngei angai, ka nu hi ka tan chuan a pawimawh lutuk ka ti leh vak vak a. U Marema chuan a hma ai zawnga nghetin min kuah ta vat a. Mambawih, dawt ka hrilh thei lo che. I nu hi tunah hian stage four a ni tawh a, hetiang terminal stage hi chu a tih ngaihna a awm tawh lo. A awmzia chu a nunna hi kan chhan thei tawh lo a ni. Tunai hian thla hnih thla thum velin lo hre hma ni la chuan ka chhan thei ngei ang. A rawn ti a. A thu rawn sawi avang chuan min kuahna atangin ka tal pit a. Chutah ring tak hian, Ni lo, a theih loh. Ka nu hi ka chan thei lo. Doctor i nih chuan ti dam ang che. I ti dam ngei tur a ni. Ka ti leh vak vak a. A awmah chuan ka chum vak vak pah bawk. Mambawih a pawi ka ti, tiin min lo kuah bet leh nghal a. Tal nasa viau mai la min thlah tum tawh lo hle leh nghal. Khawngaihin Umarem, khawngaihin! Ka ti chhuak leh thei hram a. Ka ṭah nasat lutuk avang leh ka rilru nat lutuk avang chuan ka chau vek a. Chu thu ka sawi zo chu engmah ka hre zui tawh lo. Marema POV Mambawih, ka tihpalh tak zet. Engkim hi ka thiam loh vek a ni. Rilru na tak chuan ka ti a. Mahse ka mi kuah beh mek chuan thawm reng a rawn chhuah tawh lo. Mambawih, tipah chuan ka kuahna ti thawlin amah chu ka en a. A lo zawi vek a, engmah hre tawh lo ang mai hian a mit chu a lo chhing daih a. Lalpa leh Mambawih harh teh, tia sawi harh ka tum pawh chuan mitthi ang maiin a lo zawi vek a, hlauhthawnna chuan ka khat nghal a ni. Mambawih chu ka pawm kang lawp a, rang takin uat lamah chuan ka phei pui a, khum lo ruakah chuan ka dah thla nghal a. Nurse te chu min pui turin ka au thawt thawt a, chutiang taka aw ka nem lo a ka biak thut vang nge ni, nurse te chuan min hlauh hmel hlawm hle bawk. Ka doctor puite leh nurse te chu tawngkam mawi loin ka be ngai lo a, vin phei chu ka vin ngai lo hrim hrim zawk. Nurse te chuan hmanhmawh takin Mambawih chuan buaipui zung zung a, keipawh chuan hmanrua te la in Mambawih chu ka en dik nghal vat bawk. Chutiang a ni khaw hre lo a tluk ringawt na chhan chu rilru nat lutuk vang a nih ka ring a, mahse chu mai chu ni hauh lo. Ka result hriat chu ka awih mai ngam lo va, check that leh ka duh vangin nurse te hnenah chuan Mambawih chu ka office lama hruai phei turin ka ti nghal bawk. Ka office chhunga Mambawiin dah luh hnu chuan nurse te hnenah chuan Mambawi chu keimah ka enkawl theih tawh thu ka hrilh a. An chhuah dawn chuan tumah lo lut tawh lo turin ka hrilh a. Keimah chauh Mambawi chu en that leh ka duh vang a ni. Uluk takin ka tih tur chu ka ti mawp mawp a. Mambawi erawh chuan engmah hre lo thung. Vawiin zet zawng ka va buai em? Ka nupui ni mai tur ka buaipui a, chutah ka pizawn ni mai tur chu cancer natna vei thu ka hre leh bawk a, rilru hah duh khawp mai. Dimdawi takin Mambawih chu ka buaipui a, a nih dan tur ang thlapin ka bawihsawm bawk. Mahse eng thil nge ka hriat leh tak hi? Ka check hmasak zawk khan ka hre tawh a, mahse ka tih lai kha chuan a tak a nih ring nghal mai duh loin ka ring hlel a nih kha. Tunah zet zawng ka check that leh hnu pawn result chu la ngai reng a, rilru hahna karah pawh ka thil hriat avang chuan ka va hlim si em. A thu hrimin engtin nge kei hian ka hriat miah loh theih zawk. Doctor chu ka inti ve si, doctor thil hre thei lo tak ka ni ngei ang. Mambui hmel chu ka en a, a hmai te chu ka chul a, ka khawngaih hle a ni. A tan chuan a nu chu pawimawh em em tih ka hria. Chutah a nu chuan cancer natna a lo vei reng tih hre leh ta zel a. Ni khaw hre loa tlu te chu a awm ka ti hliah hliah a ni. Mambui chu ka office a ka dah tho avangin ka chhuahsan a. A nu ngaihven tur chuan ka chhuak a. Ani erawh a lo harh tha hle tawh a. Nikhata an nufa han buaipui chu damlo dangte ang ngawt chuan ka en thei lo a ni. Mambawi nu mutna bul ka va thlen chuan min lo hmu mai lo va, ka awmna lam hawi lo a mi che vel a en daih vang a ni. Ka pi harh tawh em? Aw zangkhai taka ka tih chuan a rawn hawi a, min hmuh chuan mak a tih hmel hle bawk. Aw ka harh tha tawh e, chuan enga tinge drip te hi ka khai a, drip khai ngai khawpin kan na hleinem, min phelh sak vat teh Doctor Marem. Rilru hahna nei miah lo hmel deuh hian a rawn ti a. A awm dan chu mak ka ti letling zawk. Ka pi doctor ka nih hi ka lakah hian dawt sawi miah suh. Engtik atang khan nge cancer natna hi i vei tih inhriat tawh? Tlang tak chuan ka ti ta tawp a. Mambawi nu pawh chu nui tawp ta riai riai a. Ka natna chungchang hi Mambawiin a hre tawh em? Hrilh miah suh aw. A hriat chuan min ngaihtuah lutuk avangin thil tul lo tak tak a ti leh mai ang. Ka zawhna pawh chhang ta lo chuan a rawn ti thuai a. Hetiang em em a nufa in ngaihtuah hi ka la hre ngai lo. Ka pi, Mambawi chuan a hre tawh a ni. Ani pawi chanchin a hriat avangin nikhaw hre loin a awm a. Tunah hian ka room ah ka enkawl mek a, mahse ngaihtuah awm a ni lo, tiin ka lo chhang thuai a. Aw, ka fanu chu ka van khawngaih tak em. A nu lah chu heti mai hi ka ni si a. A pa tal kha chu la dam se chuan zep nei miah loin ka natna pawh hi ka hrilh mai tur. A tih lai chuan a mittui chu bianga a rawn luang a, mahse tap ri chuang lo. Ka pi, engtik atang nge cancer natna hi i nei tih inhriat? Engati nge kei tal chu min hrilh lo? Tiin ka zawt leh a. Thla hmasa mai khan kei pawh hian ka hre ve chauh a, ka thi ngei dawn tih ka hriat khan ka lungngai asin. Pumpui cancer ka ni ang tih rin ngaihna reng ka hre lo a, puan ka ṭhui laia ka pum a rawn nat riai riai lai te khan ka inentir duh ngai lo ṭhin a. Cancer ka ni tih ka hriat chinah khan ka dam hun chhung rei lo te ah tal hi chuan Mambawi tan pawisa tam tak thawh chhuah ka duh ni. A rawn ti leh a. Ka pi, lo boral dawn ta pawh ni la. Mambawi tal hi chu i natna hi i hrilh tur a nia sin. Hrilh lawk ni la chuan tawrh dan tur pawh thiam lawk ngei ang. Tiin ka lo chhang leh a. Ni e, hrilh ka tum ve thin a. Mahse ka hrilh chuan hna ka thaw phal lo leh ngei dawn a. Chu chu kei chuan ka duh dawn si lo va. Chuan Mambawi chu a tha tak tak maw? Tiin zawhna chu min zawh zawm ta daih a. Aw a tha tawh e, ka pi ngaihdam dil che ka duh a, ka tih chuan mak a tih hmel hle a. A thih hma hian hriat ve chu phu ni. Eng thilah chuan nge ngaihdam min dil i duh a, ka van hrethiam lo ve Doctor Marem. Tiin min en ha a. Ka pi, Mambawi nen hian kan che sual tawh ni. Tunah hian ka fa thla hnih mi pai mek a. Mahse ka thlah thlam dawn lo tih min hriatsak dawn nia. Mambawi hi nupui a neih ka duh a. I remtih chuan neih ngei pawh ka tum a ni. Ka ti chhuak ta phawng a. A rilru natna tur belh chhah dawn mai la, a hriat ve ngei chu ngai a ni. Maw? Mambawi chu rai a maw? A awmzia chu kei hi pi ka ni dawn tihna em ni? A rawn ti daih a. Rilruna tura ka ngaih lain ani erawh chu rawn hlim viau thung si. Aw ni dawn e. Chuan ka pi hna hi thawk tawh suh aw. Keimah ti hian damdawiin ah ka enkawl char char mai ang che. Ka lo tih zawm nghal huai a. Chutiang ringawt a theih hleinem. Ka dam ve tawk tawk chung chu ka thaw ngai lawm. A rawn ti nghal a. Mambawi nen danglam nan awm lo. Doctor, i office a mi kha lo harh a. Mahse i thu lo chuan kan lo chhuah tir duh bawk si lo a, a buaithlak khawp mai saw. Ka tawng leh dawn chiah tiah nurse pakhat hian a rawn ti a. Keipawh chu tho vatin ka office lamah chuan ka kal ta zawk a. Ka chhuak duh ka tih chu min lo dang suh u, ka nu ka hmu dawn. Ka office ka thlen chuan thinrim tak hian Mambawi chuan a lo ti phiar phiar a, inthlahrunna chu a tlachham tawh tak zet a ni. Lo va chhuak ru, tiin nurse te chu ka hrilh a, an chhuak zui sap sap a. Mambawi chuan min melh rum ngei mai. Mambawi, ka tih rual chuan, Awmchhan rawh, ka nu ka hmu dawn mi lo dan tum miah suh, ti pah chuan min kalh pel a tum a. Mahse ka dang lo thei lo. Mambawi, i rilru hain i na tih ka hria, mahse rilru fim put hram hram tum teh. Ka lo ti deuh hrawk a. Mittui tling pam hian min en a, ka vin leh ta vak chu ka inchhir leh hle bawk. Min vin vak zel chu tiin a rawn tap chhuak hawk a. Tunah chuan a ṭah bel em em chhan pawh chu ka hrethiam tawh. Ka tihpalh mam bawih. Mahse ka thu hi zawm rawh i tan pawh tha zawk ang. I chi ai tih chu ka hria lawm. Mahse i rilru nat avangin i intih nat palh chuan ka naute tan a tha lo a ni. Ka tih chuan a tap lai chu tawp chatin min lo melh a. Ka lo nui sak thung. Naute. Naute a? Khawi naute ngei sawi? Kei hi ka rai em ni? Ni lo. Chu phei chu thil thei a ni lo. Ka nu inhria se engtin nge min ngaih ang? Ka rai lo tiraw U Marem? A rawn ti nawk nawk a. A rilru put hmang tur chu ka hriat thiam pui khawp mai. I rai ngei em Ambawih? Chumi vang chuan kei chu ka lawm viau asin. I nu pawn nichin deuh mai khan a hre tawh a, ani pawh pi a nih tawh dawn avangin a lawm hle zawk a ni. Ka lo ti nghal thuai a. Ni lo Umarem, rai thei ka ni lo. Kei hi mi lak tlak lo tak ka ni e. Ka nu pawh ka ngaihsak tha hman lo a. Keimah vangin hei cancer natna hi ve a ni. A rawn ti daih a. I thiam loh pakhat mah awm lo Mambawih. Keimah zawk hi ka tlo em a ni. I nu hi ka ngaihsak tur thui hnenah pawh ka sawi ka sawi a. Mahse hetiang natna ve leh ve lo pawh ka lo hre lo a nia, nang ni loin keimah thiam loh zawk a ni. Tiin ka lo chhang leh a. Ka la awih thei lo a ni Umarem. Engatinge ka nu kher hian he natna hi neih? Engatinge midang an nih mai loh? Ka nu hi khawvela ka thisen zawmpui dik tak awm chhun a ni tawh sin. A thih hi ka la phal thlawt lo a ni. Tipah chuan a inhnit leh faih faih a. I ngaihdan tur chu ka hriatthiam pui lutuk che lawm Mambawih. Tunah tut tut a thi nghal dawn tihna pawh ni lova, a thih hma hian hlimna hun a la nei zawk asin. Tiin ka lo chhang leh a. Ka nu chu harh tawh em? Tunah ka hmu dun i Umarem min hruai vat teh. A rawn tih chuan ka lo kuah vat a. Ani erawh a lo tal phat phat reuh a. I nu chu kan hmu dawn nia, mahse i hlim ve miah lo em ni? Nau i pai avang hian i hlim ve miah lo em ni? Kei chu pa ka ni tawh mai tur hi ka hlim viau asin. Ka lo ti leh a. Ka hre rih lo Umarem. Tunah chuan chutiang ngaihtuah hman ka ni lo, ka nu ka hmu duh ni. Ka nu awmnaah chuan min hruai vat teh. A rawn ti leh a. Awle, ka hrethiam e. I nu hmu tur chuan kan phei dawn nia. Amah pawn hmuh che chak ve hle in ka ring. Mahse thil pakhat min tiam rawh. Ka lo ti leh a. Eng thil nge tiam tur che min duh a, kal vat ka duh nia. Tiin a rawn tal leh a. Kuah tung tawh loin a darah ka chelh tawh bawk. I nu hma i tap tur a ni lo. I tah chuan i nu rilru na dawn tih hria la, inchhum hram hram ang che. Ka lo ti leh a. Ka tiam thei lo che Umarem. Mahse ka tum ang, ṭah loh hram ka tum ang. A rawn tih chuan a hmuiah ka fawp zauh a. A nu awmna lam chu ka panpui zui nghal bawk. Ka office atanga kan chhuah chuan min en duh tawk an lo tam em em a. A bikin nurse ho chuan min lo en nasa. A chhan pawh ka hre vek, Mambawih chu a kutah ka kai miau alawm. Ka mi kaih nu ber pawh chuan engmah sawi lo a. Tumah en lo a, a ngaihtuahna a nu tih chauh lo chu awm lo tih ka hre thei a ni. Mambawih chu ka bialnu ka ngaihzawng ni lai mek, nakin lawka ka nupui ni mai tur a ni a. Thil thleng vel avang chuan thlahthlam phah ka tum lo a, ka hmangaih zual sauh zawk a ni. A tawrh chu hmeichhe tawrh atan chuan a nasa lua deuh ka ti a, chutah thihna ngat phei hi chu tu tawrh atan pawh tha lo hrim hrim. Mambawi nu awmna kan va thlen chuan a nu chuan, Mambawi, a lo ti hluai a. Keini pahnih pawh bula thutna lo awmah chuan kan thu a. Mambawi chuan a nu kut chu chelh tlat bawk. Nu, engatinge engmah min hrilh lo? Engatinge dam lohna i nei tih tal min hrilh lo? I fanu ka ni lo em ni? Mambawi chuan a ti nghal bawrh bawrh a. Chutiangin ngai suh Mambawi, ka ngaihtuah em che vangin ka hrilh duh lo che a, ka hrilh ngam lo zawk che ni, a nu chuan a lo ti leh a. Ka tihpalh nu, i mamawh ang pawh ka ngaihsak lo che vangin ka tihpalh a ni, kei lah chu mi hur herh ang maiin ka lo rai thawt thawt a, fanu lep chiah tak zawng ka lo ni e, mahni inthiam loh hmel tak chuan a ti a. Hei hei hei, khatiangin nangmah leh nangmah kha inngai suh, nang chu ka fanu hmeltha nunmawi leh dik nei nia lawm. A nu chuan a rawn ti vat a, kei chuan an nufa inbiakna chu ka lo ngaithla a ni ber. Chutah Mambawi nu bawk chuan, Kei chu pi ka ni tawh mai tur hi ka lawm em em a, mahse ka hmu hman dawn lo erawh pawi ka ti. Mambawi thil min tihsak ta che. Ka thih hmain Doctor Marema nen hian thil min tihsak ula ka duh ni, a rawn ti leh a. Kei min sawi tel ta daih chu mak ka lo ti hle bawk. Enge kan tihsak ang che ka pi? Eng pawh sawi rawh, kei chuan ka tih theih apiang chu ka tihsak ngei ngei ang che. Ka lo ti vat a, Mambawi erawh tawng duh miah lo. In kut kha lo la teh u. A tih chuan Mambawi nen chuan kan kut chu kan pe a, kan kut pahnih chu hum ta ran bawk. Ka thih hma ngei hian nangni hi innei ula ka duh ni. Doctor Marema pawh hian a hmangaih che tih hria la, Mambawi. Chuvang chuan lo thi pawh ni la, a hnenah hian ka hlan ngam tawh che ni. A rawn ti leh a. Ka beisei loh lam daih a rawn sawi a ni. Ni lo nu, thi tur ang khan insawi ngawt suh. I dam that hma chu pasal ka nei dawn lo. Mambawi chuan a rawn ti leh tlat a. Mahse a nu chu dam rei tawh dawn lo tih ka hre chiang ropui si. Ka thi thuai dawn alawm Mambawi. Chu chu i hria tih ka hria. Inthen tawh lo tura in pahniha in awm dun lai tal hi ka thih hma ngei hian hmuh hman ka duh a, chu chauh chu ka duh ni. A nu chuan a rawn ti leh a. Ka pi kei chuan inneih chu ka duh tawh reng a, Mambawi inpeih hun hi ka la nghak mai zawk a ni. Ka lo ti ve thuai a. A nu duh dan chu Mambawi chuan pawm mai se ka ti ni. Mambawi, a ngawih reng avangin a nu chuan a rawn ti leh a. Mambawi tawng chiah kan ngaichang ta ni ber mai. Awle nu ka nei ang, pasal chu ka nei ang. I hmuh lai ngeiin U Marima nen hian kan innei ang, a rawn ti tiau a. Vawi leh khatah tlan chhuak thut bawk. Kei pawh chuan Mambawi chu ka va um nghal a. Ka va hmuh chuan step ah thu chung hian a lo tap khur char char a. Aw Mambawi, lo kal teh. I nu hmuh lai ṭah lo avang khan ka lawm e. Ti sapin ka awmah ka kuah bet zui nghal a. Cancer hi ka hua, ka haw lutuk. A hmain ka pa min laksak tawh a, tunah ka nu min laksak a tum leh a, thih daih mai ka duh uma rem. Tap tuau chung chuan a rawn ti a. Hey, khatiang thu kha sawi a ngai lo. I thih daih te chuan kei hi i tel loin ka nung thei nang, tiin ka lo chhang thuai a. Theih se chuan ka nu tawrh ai hi tawrh vek ka duh. Mahse theih ngawt si lo. A ti zo chiah chu rawn tap ri ta hawm hawm a. Ka kawr hnung chu theih ang ang ana chuan a hmer ṭawn ṭawn bawk. Kan thawm avang chuan in entir tuma mi vei vak leh nurse thenkhat te chuan min en duh hlawm hle a. Mahse tumah ka zah lo. Ka hmangaih chu ka awm a tap a, ka tang belin a awm a. Kei chuan mi mit mei ven aiin ka hmangaih chu duat taka kuah ka thlang zawk a ni. Aw lehkha ti zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak theih chu ni leh ta sela. Min ngaihthlak sak thin tute in zavai chungah kan lawm hle a. Min la subscribe lo ngaithla tute zingah kan awm anih chuan khawngaihin min lo subscribe ve ang a. Like leh comment kha khawngaihin kan ngaithla anih chuan kan lo hnutchhiah leh hram hram dawn nia.